Black Clover Part 7 Khatia nozil le focalion te atop thlengam ve tura anin machon hnu khan guard pakhat chu manmo bak lekin alo tlan luta khopui chu mi pakhat samwar za ngai na pai lo kai hruina hnuaya be ani dan thu thang chu room chunga magic night ro pui tak te chu alo hriat tir ani mi hring thi to rual ne na be pui lo thlakin chu khopui chu anrom beya chu mi a chu rage ni in magic night te an thei anga lowin danga ama ma chon turin a chau boka in chung lama magic night rual te po rem ruat turin anim po cha nga la elector chuan khopui chung lem chu asian magic mang chuan asiama chu map mang chuan be dan tur te relin khopui mun ranga anin sem dar don ani ma se engma po an soi ma hawin asta chu ruma tang chuan atlan chuaka khopui chunga thom rin na le mi pui chi aina mun apan don ti asoi zo chuan kongka apel chu ani der mai leopold po lo phurve hluain asta chet dan chu haril rem zong tak alonia azui ve ngal ani elector chuan tim ranga a then ngala an chet tlat na tur theu ruat an ni hnuah chuan an order te puitling turin an chuak ta hlom ani Silva le a unaw te chuan Central District lam ami te mi an tum dona Blue Rose captain Charlotte in Eastern District athamuan ve don thung ani you know electoral le mimosa ten Northwestern District an lu chu don boka Hammond Siren le Klaus te po in West District an pan ani Figolion le Noel te chuan North District chu thleng to in Asta le Leopold zongin anin thur bing don boka Kil khata meichinaw pang pakhat lau takalo om chu poisak nei lo pa rage le anaw mithi tho le zombie ho chuan an hual vela Clover Kingdom ti chiat veka suasam du na thinlung nen meichinaw pang chu hre lo taka tha tumin han pan hnaya nima sela tai ngai lo alo lang le ta rage chuan asta chu zombie ti a hual tir ngalin asta chuan alo phing dar ta vek hloma chuti meyak lai chuan magic night dang chulai mun thleng tura chuak ta te po khan an lo thleng chop chil ve nga la zombies te chu an pung tual ti an thathiam ngal an chak na le theina zonga chung thil chu ne turin an rilru han siama district dang zonga kalte po in an thil ma chon chu ne in an sukiang ta duaka magic night te chuan rin tlak an ni zia an nan tir ani mi pui te po in magic night te chu an thinlunga ngai san na thar an neya chu magic night te lo chua ani asta te om nalama ero misual pa khan asta ngun nam anti magic chu abui thak hle in a ria a zombie te chu a magic spell pakhat manga thunzom vek an ni awangin voi khat ama sa hlek mangin asta chuan a spell pum pui chu asat kiang thei ti a hre khiaw ane engwangin nge a poisoi lo le ti sual nei lo mi pui te chu a ti na ta ti in chu pa chu azota ma se olsam takin chu pa chuan a magic thathiam lo zong chu mi sual an ni ti in anui soa giant zombie lian le rol zet jimmy tia an ko chu a ko chuak nga la zombie dang zong ai khan ale tam fe in a tri bai ani giant zombie chuan a magic lo mangin asta chu alo denga ma se asta chuan alo sat let ta zela ngai tu na thar an nei ani ma na asta ngong tum talo chuan mechanaw pang chu tha han tum ta a magic chu alo na sat deuh awangin asta chuan adang thei rama ma se magic engemaw tak hi lo thleng thutin chu giant chu azal ta dewa noel po alo thleng chop chil ve nga la ma se a hma loka an lo chhai dan le an lo ti dan awang chuan chak tok lo hle in a in hria a in sit ril hle a fugalion po alo thleng nga la noel chala a bari then lai taka chuan a kutin a sat chat mai chu tiang thil te awanga nual lo turin a fui mola har thar na changta noel chuan a magic mang chuan nau pang chu aveng him tanga la asta ero kha zombie tam takin an hual beta ma se a hun taka leopold chu lo langin asta hual tu te chu a magic chuan alo ro kang ta hlom veka
Asta chu a theina tilang turin a hril nga la ngun nam pahnih chu humin Asta chu a pawng patal ta chi a mai giant zombie Jimmy loin thar tho le ta po kha a bet ta roka ma se kha mi a luvar race khan zombie dang Alfred chu a ko chuk le a chu zet zong Asta jan ut thot tumin lightning bolt a kap chuk ngal ta chuaya hetiang thil thleng lalram nukhoi thei thil a ommek lai hian mani masial le mi ngai sakna nei lo zet Clover kholal Augustus kira Clover 13 chuan engwangin nge Julius chu ama hum him turin alo kal lo le ti angai tu ve mek bok ani chutianga boikara chuan lal in kul chauka chhunga chuan charmi awak kola asiam tu ten ei tur tui hnai tak an buat sai ti azmua an cho siam chu a ei ve theiang em ti in azota an lo phal ve mai bok ani ma na charmi hi black bull squad a an naute duat ani a eile ina chuan asta po in atluk lo ani kir leila asta chuan Alfred chu aran em wangin a magic chu adang seng lova rage chuan anu in hle thok le khata Alfred chu akang ta chiama chu vela fogalion chuan asta hena ngai dam adil nga la a buaina a alo in rola alo sut kiang sakawang ani fogalion chuan asta hena ti hian a hrila wizard king ni don chuan elpui chi hrang nei angai thu asoyani Asta chuan rage chu be le mai hatuma fogalion chuan asta huaisen na chu ngai sang vio ma se ding turin a hrila fogalionan chu pa luvar chu a ming le chu tianga a che chan chu azota a to pa chuan rage po a impuang ta magic nights exam line a ti thaber pol ani awangin thlan ani a ti chuan purple orcas azom ta a nu rei lo te a magic mit thi kai tho theina awang chuan no chu ani a chumi thin rim vuak vet in mung chho chuan a magic mang nge ya Clover Kingdom chu tlu che thak khopa phubalak du na thin lung anei thu le a bo zui thu a soita ani chu tiang thil na alo motivate tamai chu nau pang chiat thak a ril ru te thaka a masil thak ati thu faglion chuan a hil ta zoka rage chu alom vak lo aniang a zombie chak bear Carl chu a au chok le ta riep mai engle ki ma thachung chung bi ka duan le ngai ani ma se boi le phili chung ngai lo fogalion chuan chik takin a chak lo lai tur angai tu a ti chuan a fire magic chuan a hal vap ta mak mai asta Leopold le Noel te hne na chuan eng magic po hian chak tok lo na lai an nei veka mu thiam angai thu hilin na tuai deuh te chu zir tir na a pe nga la chutia an pu ber ne ani ta ka chuan zombie zong te chu an tu ta phaka an thal zo ngal ani ta der mai Asta te lam ringot kan buai pui lai khan you know le district dang ami te po kha an lo buai hle a an tha to pa tangin an lo sual let ve ani ti kha hetel ta ila Asta kha achang tu pa deuh ania kan thur bing deuh ani kha chutia you know te thei top an chu lai chuan zombie chu an tu ta veka ne na an changta ani maya ma se an ril ruwa zo na om ero Asta ten an lo hriat to nu engwangin nge chuti taka khopui chu bei ani mai ti kha ani you know chuan chak thar ta viawin ain hreve bok nge chutia ril ruwa zo na chan lei thei lo an nei tho lai chuan khopui chung atangin wich pakat hian khopui boina kiang mek chu alo thlir renga ne du intia chak na lom na hun atan chuan ala mal tuk ma ti a soi chuak ta sapa Asta te lam kha lo lang le in rage chu a zombie nung bernen aron tal le a ma se enga loi chu ani lo ol sam taka ne ani le nuwa bangkil lama tlan siat atuma chutimaya chua zalen ero an tumlo fogalion chuan meipui mangin aman beta a grimmer chu lak sakin a hon saka makti na awanga thi thei chu ni se figolion chuan a tharau chu a tha to nge yang a grimmer chu an han kewa phek khat chau lo omin chu phek khata chuan mau chin dan hlir halloween ziak ani kawang ta hluaya a grimmer a chuan mit thi to te ruang kai tho na zombie siam na spell chi chu mu tur halo om ani
chu pa ma a chuan asta chu a in ro sa a eng anga magic powerful po ni se a hma chhon dawn ani a chan chu magic night ranking sang tak ani pha dawn wang ati sau sawa Rage chuan a benga receiver tang chuan an captain chu achak ema wangin bei thei tur khopin achak tok lova ruam manna zomin an kal ngal dawn ti a hil ani thilmak takin a benga ri chu a zui nga la black hole lo in siam zui ngalin magic nights captain rang te chu an talut ta zut zuta khopui atanga kilometer engmaw zat a hla a thon an ni ta ani wait katrin po che zui ve ngalin a tak samoina chuai mai tur ti moina puite chu an taksa ata an na le moina adop chu saka black hole ina you know adol ve lo chu mak ati dewa eng tin nge ain hai chu thei a shelo you know chuan tunge ani a eng thil ti tumnge ani eng wanga heti che tamai nge ani azota katrin po in changin mi tu emo not bo tura local an ni thu le chu pa chu tunge ani a hil lo tur thu asoya eng soi set lo chuan anin bei chu ani tangal mai le lam lo lang ve ngalin fugalion race chu zon na halo zot meka race po in changin an target chu tu dang ma an ni lo ama chu ani tia soi ro chuan fugalion chu black hole chuan a hual tangala mun mak tak bangwar vekina a hual muna a tanola you know po kha kitrin laka chuan alo chak lo zela a magic laka tang chuan a in veng thei to lo a 5 cents chu a hlo der to ani a mit sula kitrin ne thei tura a chak tok lo chu poi ati hle mai asta bok khangai tu le in a beidon na ril ru chu pai bo atum trana maktak main dungeon chung angkhan agri moira a magic thar chu alo chuak le nga la fairy te kha lo langin alo rak le vaka chu vela thipui na sa tak ron tle le hukin Catherine chu kulbang deng pop dotin alena kulbang chunga chuan atlaluta ane fugalion chuan an teleport na white room chu makti takin a en kwal vela a mu photo mel a mu le zel nu phei chuan makti na in akhata thin tlak lu dot na room kha charmi ina a tur alo kil mek na chauka ania thinrim takin Catherine chu a tho nga la chu naw pang magic power chu lak sak tumin a magic chu a mang nga la ma se olsam tak chu ani lo mai thai charmi chuan a ei tur chu sak tu ma anga ya giant ship a ko chuak ngal nolin chutia a thil ei lai lo ti buai tu chu na takin a ben per pir tlopa Catherine chu chauka ata leng chuk lopin pona ata hlum tan noka che chang le tur a to lo mi puite mana alo hip chu sak te po kha an ma ni taksa a theu a kir le vek ta hloma charmi po kha a ei tur thok chuak tel ve kha u min halo buai hle a you know an halo man sak ta hlawa ti chuan you know an food princess ti in a ko fiam vela zak ve ang reng zak chi si lo ang khan a ve ani Leopold chuan rage oma lo rek nok nokin fugalion omna mun soi ngal vat turin anor ve boka noel lo in rolin chu black hole siam tu magician chu mun hlataka a a ring lawa an bul hnai te nge ya a a ring ani asta po in chu ringin an bul le avel chu han zong nga la a topa chuan a munol mai chu magic lo mang tu chu veltos ti mingpu ni in halloween thup na sa ve hle a veltos chuan an mission chu an hlotling do thu so in fukalion chu chhuat chara chuan alo tlatanol mai ma se aban veilam ero ataksa atanga lak ran ani tlat an zawai chuan makti na in halu khat nga la noel tlan ngal vatin a hliam atanga thilo chuak na sa tak chu ti top tu bin a fen hnuai pot thlerin a hup nga la noel chuan pui vaturin leopold a awa Leopold ero alo ding khong rang to Golion chu a grimmer a himpia lawang chuan anun na em ero hala thla lo ti an che thayani Veltos chuan rage zone black hole asiama tlambo ngal antuma ma se asta chuan rang takin black hole zone chuan angun nam chu a kho bura black hole chu about angala na takin rage chu a ngok ta chor boka asta anti magic chu an buai pha donin han ria
an ril ru po a chi ri man to hle rei chuan veltos chu engematal ti turin awa veltos chuan ti thei ane lo thu a soi mau mai mit khap kar lekin thlivot hik tak mai hian lo bo chu ka meister an ron lang ta ani mei chawin chi bei buk na ata na asta an hliam na chu asta chuan thisen a chhuak na sat lo nan a khan dai mangin a in kata heti hian na sa zokin a bei thei pha don ani mi engzat pu in ron bei ma sela alo tan som vek zel don ti a hrit loma ka ti zong kha part 7 chu ni le ri pot sada